Lawkah kan ram kan inthlang dawn a hengah hian kan affidavit te, kan ram roreltu te leh in candidate tur te chu chanchinbu an rawn tarlang leh ang a. Sum hnar mumal pawh nei chuang bik lova kan hria te, a nuai eng emaw zat te lan sum neih erawh lo a lo pung ringawt te pawh hi a rinhlelhna chang te pawh hi hre ve teh ang u. Thil dik lo hi chu i hawng am ang u. Chutiang a ni lo chuan he ram hian hmalam thui tak a nei lo a ni. Kan ram hmalam hi thalaite kan harh chhuak lo va, rorelna dik chaka kan tui hal lo a nih chuan kan ram hmalam hi a thui lo khawpin ka hria. Tun dinhmunah tak phei chuan ka hlauh chu. Smuggling leh khehpuam vela in la lian sum nga em em in hmun pawn duh lai lai lei pawp pawp ho hian kan ram rorelna hi an rawn luh chilh anga heng ho rorelna hnuaia kan kun hunah chuan mipuite dinhmun hi a thim khawp ang. Chuvang chuan haw u, hei hi kan thil a ni, he ram hi Lalpa min pek a ni a, a rorelna zawng zawng pawh hi Lalpa duh dan a kal tur a ni tih hi vawinia hian hre chhuak leh ila. Nichina kan chhiar tak ang khan Lal Isua rawngbâwl dawna dah pawimawh Nazareth Manifesto an tih Lal Isuana ministry a ṭan dawna a ngaih pawimawh tur a rawn tarlanna chu Riangvaite hnenah chanchin ṭha hril tur a mi ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chungah awm. Ani chuan salte hnena chhuahna thu leh mitdelte hnena mit var neih nehla thu sawi tur te, tiduhdah tuarte chhuah tirna tur te, Lalpa lungawi kum thu sawi tur tein mi tir a ni, a ti. Lal Isua rawngbawlna laipui ber chu mi rethei leh chhumchhia, society in an society a tel ve tlak lova ngaih te, chung miten ram rem an rawn rahna tura, chung miten dinhmun tha an rawn chan theihna tura ke pen hi Lal Isua thil tum, a manifesto chu a ni.